kumsang khat zakua somsari paruk ani a edle Lorraine te nupa chu New York a tual thana thlenna hmuna ko anni kumma salama chuina chuan Ronald tan achungte athat mangvek alo ni a chuta tang chuan chuina chuan tharau sual thilti maktak tak aom thina wangin inlu tu te chuan an tanpuina an ngen alo ni a dokan an kil thap lain Lorraine chuan thil mu nein Ronald tan achungte atha laivel te chu asuang to narama chuan a mu a Lorraine chuan in noilama chuan ramhuai demonic nan anti mai chu mu in anu loka chuan mi pakhat thilai a mu zui Lorraine chu arak ta chiam mai et chuan asuang to narama tang chuan kai tho alo tum ve mek bok chu thil thena tanga kum khat liam nu chuan Enfield England na school pakhata chuan Janet le Camilla te chuan Maziel anlo zuru a Camilla in Amaziel zuk Janet ti pe ka tumlai chuan anjir tir tunu alo kal ta thut mai an thil ti chu bansan ngal tur le in chung lama lut turin alo ti a Janet hian unaw meichia Margaret le mipa Johnny le Bill te aneya apa in nupui danga nei sanawangin anu Peggy howin England ta an khosani anjir tir tu ten genetic khosakdan chu Peggy hena chuan lo reportin Peggy chu athin rim khermai zanan mutnu chuan Janet chu in hnoi lam sitting room chuata chuan alo har chuak hlol maya angai na shelo tak chuan a tho chuak ngal Margaret pon an room kongka chu mi tu emo in pon lama tangin an lo chum ti she in a tho chuak wata kongka chu wa hongin room pon lama chuan tuma a mulem lo reilo te a Janet ti lo langin Margaret chuan engwanga kongka chu chum vak nge ani ti lo zotin Janet chuan ati ani lo thu in a lo chang Amityville buaina chungchanga so an buat saya etle Lorraine te chu somve an ni a anjinga pakhat chuan Amityville buaina chu inbum na mai ani thu lo soyin et chu athin rim khermai dot soya apu awang chuan in hial chun zomin an lo beng dai theida rama program zon hu chuan Lorraine chuan et chu mani in thunun chin turin alo fui mol Janet le Billy te chu Billy dang ok tizi om turin an lo zai rat rata zana an mutnu chuan Janet chu atrong vai le ta buan mai reilo te a thu chuakin bangki lama tanga hei ka inon ni lo ti tu chu a chang ta maya Margaret chuan tong vai satli anga in ava boi puilai chuan anung lama chuan mi patrong ri a sheve ta light chu on ngal watin tuma a mulem lo Billy tui halpo lo tho chuakin chuata a motor lem lo om ngot mai chu abuk te a adaluta ma se reilo te a motor lem chu an ruma lo tlan lutin makati kher mai Billy chuan a motor lem chu kengin buk te a chuan avanor lut le a abuk te chunga tang chuan orap omzet mai lo chuakin anu room lampanin atlan ngal atuka chuan Janet chu adam thatlo awangin school po akal peilowa TVN lai chuan TV channel chu aloin thak ta thut mai TV remote abula ada chu en ngalin ada na chuan alo om to haulo azon zel nu chuan bangkil lama thut pha alo om dai ti awa mu TV chu en chun zom le in signal alo bo mak maya TV chu siam that tumin a han beng vel ma se abul loka chuan putar tharau loin lanin Janet chuan a hlau hle a reilo te a putar tharau po chu abo ve ngalani et chuan amumanga athil mulem alo ziaka Lorraine pon va en ve in larna a mu tuma demonic nan a mu ang chia kha alo ni a thoa ji awangin Janet chu khuma chuan shruin a in thlunga ma se zanlaya chuan khuma tanga thetlak anile ta tho mai Margaret chu kai thong halin an ruma chuan midang an om ve thu ashil Margaret ro chuan athu soi chu alo oi sak lem lo thok le khata an khum chu alo in soi ta vak maya Peggy hena chuan kal halin an thil ton te an shila Peggy in room te a en fi lai chuan an thom hodana chu ama in alo tol son le ta
anu farwal chuan hlau le thlabar jatin an tlan chuak ngal pegi chuan police shilin police tenen chuan an kir le a in chung an fel lai chuan thut thleng chu a khoi tu mu thei si lovin aloin nor son le ta police ho chuan an na pia lam ani thu shilin an chua sana Loren te in lama po chuan afanu judi chuan ahnung lama thom she in anu nen chuan an enfia anin chunga chuan ramhuai demonic nan kha alo om reng mai an en reng lai chuan demonic nan chu room lama lutin Loren pon azui lut ngal apasal lem ziak intar chu demonic nan anga muin aphu chiang kher mai pindana en fel lai chuan demonic nan chuan apasal lem ziak chu kengin alo pan hnai ta thut maya Loren chu asuang tu na rama chuan cheng le in nan chuan bangkila mi pakhat loading chu a ko mua a han en chian chuan apasal et alone apasal chuan ngaidam lodilin a oma chuan thingzum takin alo chun tlang shrok maya judi chuan anu chu ti har tumin alo soi vak vaka alo har chuan nu chuan a bible chir lai chu alo thairang vekti a mua Enfield ta in sang chu midang pon an lo sheve zela tharau lamboi pui thin mi tam takin an zir chian sak nge an zinga chuan Maurice le Anita po an telve a Anita chuan chuina tharau sual omnia an soi chu atak nge yani ti sheturin fin fiena aum that tok lo thu alo soya chanchin bumi te pon Janet le Margaret te chu an thil ton te chiang turin an vakoma Reilo tea Janeti omdan chu lodang lamin mi papui tling o ngei mai chuan alo trong chuak ta Bill Wilkins kumsom ni pahnia upa ani thu lo soyin anin chu asan vek turin alo ti a an ina an riangam tolo awangin pegi tenu fa chu an then oma an riak taringota tuitaka an mutlai chuan Billy chu thau chuakin in chunga chuan ari moi bom chunga ran nung chu ataka lo changin alo ding chuak ta tham mai man mo takin anu te mut na lama chuan atlan let ngal athil mu chungchang a hril mek lai chuan Janet chu lo lut vele in orap omzet main nursery rhymes alo sarat rata ring takarakin in chunga bungruate chu athlok dar chuai mai Reilo tea ni khoshelowa omin anu le bidang ho chuan an boi pui vata Father Gordon chuan et tenu pa chu tape recordera mi cheno pang mi pa oa atong lai chu ngai thak tirin atan puina amomo thu ashila Loren chuan athil mu le hriat te awangin a hre to hle a et nena chuan athilai voi tam tak asuang tu na lama amu thu shilin Shilok na ninge ya angai thu a shilbok etle Loren te chu Enfield England pegi te chung ko boina chingfel turin an vakala pegi chuan et chu thil thlen na pindan Janet le Margaret te mutna chuan a shoi lut ngal banga te chuan cross tam tak aloin kil tuar maya Loren chuan Janet chu shoi falin a thil hre du te azot ngal mol Janet chuan achunga thil thengte awangin mi in an thin rik thu lo soyin Loren chuan a thei angin alo nem ve bok ani chu apasal etin atan puitur thu shilin Janet chuan a ohriat thinin tinat atum thu ashila etle Loren baka mori sahawin tharau sual Bill Wilkins tharau chu Janeti manga thu zofia antuma Bill tharau chu Janeti taksa mangin alo trong chuak ta et chuan across ken lai chu Janeti lama chuan lek chuakin tharau sual chu omzenei lovin arak ta chiam mai chumi zan chuan etle Loren te chu pegi te ina chuan an riak ve a zana chuan Janet chu an room kal tat chunga chuan alo har chuak le ta hlol maya banga an cross tar te chu alet ling zonga loin herin Janet chu Bill tharau chuan alo be ngal a hlau rakri chu she in midang ho chu an tlan khoma atuga chuan edle Loren te chu tharau sual thilti chui thin te nen in komin an zinga mi Anita chuan an thil chui lai mek chu lem chan mai ni a angai thu alo soi chuak le zanlama chuan pegi chuan et chu in hnoi lama an tui kong endik turin a hruaya
pegi chuan et nunga mi tu emo ding reng chu avamu a ma se abul lok tuya tang chuan bil tharau chuan alopot ta thut mai pegi faten Christmas tree an cheilai chuan chaukalama chuan thomdang lam tak an shele ta Johnny chu enfiat tura vakalin chauka anom lai chuan Margaret chu arak ta thut maya abula ding Janet chu bowin Johnny bula chuan chemtekingin alo ding reng etle pegi te po man mo takatlan lutin in chung bungruwa te chu boruwa ka alo dar le ta chuai mai chauka an valu chuan an bung bel le man ro then khat te chu alo ke nuai ti an va mo Johnny chu belbom hoya lo biru in Janet po mun chep taka tangin bil chuan alo la thununa Anita po lokalin Janetin chauka thengle mungrodang te avom dar live video chu alo playa Anita chuan ramhoi thil ti nilovin Janete thil ti vek ani thu lo soyin pegi chuan ani ho chu an in chu san ngal turin ati a unau dang ten Janet chu lem alo chang rengem ni ti lo zotin Janet chuan chung thil chu ati lo chuan an chung ko in an tor tur thu alo soya etle Lorraine te po an in lampan turin an in buat sai meka an bung ruate an da felai chuan tep alo ta chuak lol mai et chuan chu tep le bil tharau an biak polaya athu soite chu play kopin bil chuan shen be kani bin tran puiro ti alo soi reng ti an cheta Lorraine chu asuang tu narama chuan cheng halin bil nen chuan anin mu a bilan ama thunun tu tharau chungchang asoi lai mek chuan anung lama demonic nan chu aloin lan le ta Lorraine chu lo har chuak le in bil tharau chu an buina ani lo thu le an buina zawk chu demonic nan ani thu alo soya man mo takin pegi te in lampan chuan an tlan ngal et chuan churam huai ne theitur chuan amingan hriat masak phot apoi mo ti alo soya an vatlen chuan pegi te nu fa chu ruasul hnuaya an lo oma Janet chu in chunglama omin et chuan in chunglut turin tukver chu alo ti chia a an buai lui lai chuan trek lo tla in pegi te in bula thingkung chu alo deng bung mok maya Lorraine chuan thingtliak zum chu asuang tu na a mu lok to apasal thina tur ani ti a hrenghal demonic nan ming chu asuang tu na lama hriat tir ani to ni a hria in a Bible chu man mo takin a kewa ramwai ming chu valek ani ti muchuakin apasal puiturin in chunga chuan alut ve ngal et chu tui husa in a maya phuin a khomu po a fia theitalo in chung pindana chuan Janet chu va mu in tukvera tanga azuang thlatur chu awachan man shrama Lorraine po lo thlengin valek po aloin lan ve ngal valek chuan athil ti theina manga lo pai kiangin Lorraine pon ramhuai ming lam chung chuan shemhun kal turin thu alo pe ve bok reilo teya valek chu atham ral ngal edle Janet te po an parda in von na chu pe in Lorraine chuan awachan man shramani he movie hi ataka thleng be chana siam ani a ahun lai chuan mi tenga event a hlo in TV le chanchin buthen khat lu tu berani heng thil thleng te are nu po hian pegi chu anina la cheng chhun zomin kumsang ni pathum khan Bill Wilkins thina thu thlenga bok ani po athi vele ani